hemi video a hei chuan I gas application hmanga lakdan kan en ho dawna kan zir ho dawna mun deuhin milo en sak dawn nia hemi apps atang hian gas lak awlsam ang renga ka hmang char chara chhung ko tam tak ta na pawimawh dawna I a then chuan phone call miss call te SMS anga thon ten gas an book thina tam tak an changlo thina tun tumah hian khatiang ang kha ka hmang ve lova ti hian I apps hmangin apps ka install anga chumi hmang chuan ke mahni gas card te kan thlunzawma kan number te chumi ro chu awesome deuhin gas alak theia chuan I a thlen chin te le khating ang zong zong kha subsidy lu tem ti te khang zong kha hemi apps atang hian en thei vek bawk ani tulang ang kha chu ti dan hi video toy tau da dawn chu chumi en sak dawn nia masaberan tian ka phone ania hi tian ka Play Store kan lutang phone atang Play Store kan lutanga chuan Play Store khan search button an hnuai khan Indian one emaw Indian apps ti vel kan search ang kha kan guest lakna tur application chu ni ka klika ti hian install ti a hian install te hian ka metanga chuan a install zoa chumi zo chuan heta ka apps install sa khan ka vo honga ka hon zo ti khan a rawn langa chuan next ti ka hmetanga ka hmet zelanga a ti tur ngai ang kha apps a om ti tur ngai ang kha ka lo hmet ve anga hei chu thiam lo tur om chawng lowa chuan hei hi location kha ka on bawk nga while using apps ti hi ka on a ka hmeta chuan chumi zo chuan refill order ti hi kan hmet chin anga lo enila hei lan dan ania ti hian refill order ka hmeta mase login emaw register hmasa ka ngai ni ka register towa chu ka login mai dawna ti hian chuan fingerprint hmang ten an luh thei veka login to hnuah chuan ti hian login using your mobile le email a rawn tia mobile ah hian kan thlunzawm na gas card nena kan thlunzawm na mobile number kha kan chulut tur ani chuan a hnuaiah password ah hian kan in register na a tira kan hman hmasak ber dawna kan register na password kan siam a kha kan chulut bawk dawn ni chuan khang kha kan register vek tawh hnuah han kan login that le ngai login nan hian kan gas card nena in link mobile number le register laia password kan siam a kha entina kan fa te hming emaw kan pian kum emaw khang kha password du du kan siam ang chi kha chhut luh tur ani chuan kan phone number chhut luh kha anung tur ani number thi to man thei lo number phone number kha anung tur ania midang phone a emaw kan phone a emaw khan kan phun nge tur ani ti hian SMS le code thang thang kha ron thlen theina tur khan login ka hmeta net te hi muang ve thina chang chuan kan hak deuh wang wanga tinga lut lang ta ki kapi hmingin kapi number in ka luta kapi number kha khin ta a ki achungah hian sirah hian ngun chi ti a awm ta ni ki kapi hming an ta tuna account hi kapi account ani ti hian kapi account ka lut mek chuan booking history kan en le lokang ka book to na te hei hi in hmu thenga ki in video in pause chuan ka book date te aman zat te engkim rang thei vek ani booking reference ti te chuan booking details te hmeh chuan khi vi nei kuang gas agency a kan neia chuan deliver na te chuan gas a kg zat te aman zat te chuan ang in nge kan pek payment a rawn thlen khan gas kan aman kan pe khal nge a hma in kan pe lok ngal ti te ha lang vek ani pek lo ti te kha boina om thei lo ti na chu heta in chiang de lang veka August ni somni panga ka lakte chuan ni kan hmet le a
payment history engkim lang veka gas manza dik takte transportation charge tiang rengte thil hrang hrang ato chan deuh te kha kan hre ve thei vek ani chu tah hian karma sa aya tun thla gas ato chan ti te pawh kha a chan le wang te kha engkim tai kan hmu ve thei vek hei hi kapi account ania kapi gas card a mobile number in link hmang khan in thlunzawm hmang khan ka lut a chuan heta hian lockout te hi awm a a sira hmeh khan a sira khilaia lem a milem awmna hi kan hmeh khian lockout tih kha a awm ani hei gas ka order dawnah hian refill order a ka lut a hei ti hian a rawn awm a order cylinder a rawn tia awlsam ten order cylinder te vai khat ka hmet zeu a tikhan gas kha ka order nghal tawp ani refill order tih a hian kelai ka thaina lai te a hian ka luta vai khat ka hmeta cylinder order turin mi lo ti nghal a ka duh chuan ka order nghal tawp thei khi ti hian ka luta order cylinder lo tia sangkhat le somruk panga ania distributor hming a rawn langa chuan ka chawi tur chat hi sangkhat le somruk panga ani chuan order cylinder tih a hian ka hmeh chuan gas kha ka buk ngal tin ani mai ti hian ka buk dawna hei ka hmeta net hi chak ve deuh ngai thina tikhan gas kha ka buk ta chi order processing a rawn intia khi ti hian chuan charge transportation charge te le thil dang zawng zawng kha rawn lang ve sangkhat le sawm pali kha sangkhat le sawm sarih pahnih a rawn ni ta chuan khi message a rawn thlenga DAC te rawn thleng nghal vek bawk ani tian order update message in mi rawn thun nghal veka chuan tah hian go to home ti hi awm a go to home ti hi i hmet nghal thei bawk a chuan hemi hmeh chuan gas a rawn thlen huna a hmun a ei pe dawn tih na chuan pay now tih a hian hmeh chuan gas man hi online in a pek nghal thei bawk so kulai ka thai kawl khu pay now ti ania khumi hmeh chuan online na thil kan order ang tho khan gas hi amana pek lo nghal thei ani chuan hemi amani pek lo nghal hi in poisa bo dawn lo hrim hrim tu thu sama pe chuan aman lo pek lo khi a fin thlak zawk nakina kan hman le kan lo hman bo mai mai ai chuan tikhan kapi account atang chuan gas chu ka book ta hei booking history kan ena March ni sawm paruk sang ni som ni paruk zingdar sawm la ti khan ka book ani chuan hei invoicing in progress a intia ki ala enga ron la hring thlavek lawa engkim keima ka omna hmuna khan ron la thleng lo tin ani gas kha adang khi chu khi complete te intia then chu i ka book to hnu ka cancel le a tiang te kha khi gas book to te khan i du chuan a cancel le theini hemi apps atang hian kan zin le don si a poisa kan rem chang le si lo i kan gas kha kan du chung kan cancel le thei bawk ani ti hian ka pi gas kata ka book na hi March ni sawm paru ka book a chuan hemi video ka siam hi chuan a rawn thleng deuh tawh a March ni sawm paru ka book hi March ni sawm pariata ka pi gas card atanga ka book hi a rawn thleng nghal ani hei tah hian pay now tih a hian du chuan ka swing khan online na thil kan chang khan a pek amana pek nghal thei ni refill order ka hmet le a cannot proceed an thia a chan chu khi in hmuang hian ni sawm paruk March sa chenga book a ka book le thei hun a rawn ziak nghal a your next available booking date
for a refill is a rantia April ni som pakhat sang ni som ni paruka chika buk le thei to don ni hian kan buk thei le thei lo te khang ha hriat vek thei ni hemi app sarang hian thian lookout headline lookout ti bo oma ta han khalai han lookout account pathum guest card pathum pali te nei chuan account kha pathum pali te asiam ve thei tin ani mai chuan hei whatsapp a app satang khan whatsapp a hian direct na lu tir hal thei boka hemi tang hian khi cancel order ti te om khimo chuan du chuan ka cancel thei khi main menu te ka khala new connection ka du pon ti hian i ti dan te om ta chuan thil hrang hrang i khibia khi alan ang hian thil hrang hrang kha i avadil thein avati thei ani chu hemi apps kal tlang ham thatna atam zia hemi apps kal tlang hian thil ti awlsam zia chu a hriat thei awme hi vai ho hian vai ram a hian hmang na sa mizo a hian hmang hi kan tam lowa ka soi ang khan miss call ti ang reng le message thon ang kha kan war em a i lo thleng lo palte a chin kan guest chin hriat lo te khang ha kan om thina kan phun noi thina ma se hemi app satang hi chuan kan guest chin te le engmaw a tul hriat tur tul te kha hetlang hemi app satang hi na hriat thei vek ani chu a that ve na ni chung ko tin a phone a khan phone pakhata po khan phone thang thang a po ngai chung phone pakhata po khan in guest card ka panga paru po ni se pathum pakhat po ni se phone pakhat atang kha ti vek thei ni kei po hian tian phone pakhat atang guest book pahnih account pahnih ka en call ani ti hian kan install nu a chuan application pakhat ang khan om ve meita Indian oil Indian one ti khan khami a khan gas kan book du huna khan lua refill order ti hawa me mai turani awlsam lutuk hei tuna hian ka log out le to a ka pi account kha tuna hian khi engma ka log in lo wangin hi guest user intia login ti ka metani o ti hian chuan ka login le don tun truma hian keima guest bu keima guest book ka guest account kha ka login ve chin don ani ama sa hang ka pi guest book kha kan lut to a kan order to a guest kha ka pi card mang khan tuna hian ka card mangin kan order vele don ni tikhan logout a khan me zela chuan login kha ti le mai tur ni tikhan a hran zel khan ti hian ka login dona ka account ti hian ka login ta chia lal mun puya anti ve thung ani ama khan ngun chi ti khane ka pi khania tunai keima ane chuan hei ka booking history en nila ke po hian kalo book to mars ni som paruk tho hian ka pi ne khan kan guest card ve ve khan kan account ve ve tang khan guest ka book ngal khi cancel order ti hi om boka du chuan kan order kha kan cancel le thei ni hei tlai ka me mek hi a pola in ziak hi chuan complete ti ho hi chu kan book to na ma kan book to na hovan ta chuan hei kalut china booking details a khan alamun puya intia invoice aron la thleng lowa guest kha du chuan hemi app satang hian kan poisa nei rem chan lai te ni chuan pay now ti a khan amana pek ngal thei bawk ani bo thlau om don lo poisa bo thlau engma om don lo chuan hi subsidize a intia subsidy details a awm bawk a hnuaiah hian transaction ID bank account number te ka bank account number te chuan transaction date te
i engkim kha lang vek ani ta hian khoi bank account na ange a rawn luh dawn khoi bank account nge kan dah tih te kha kan hriat lo pal khan tu bank account nge tih te kha khang kha lang vek ani ta hian chuan soile soihnu kan gas cylinder hi thlama sa khan sang khat ania tun thla hian sang khat le somsaret ani theia cheng za ten cheng somnga ten lo bela a tlawm chan kha hetah hian a hriat vek thei ani engwanga rawn to bel hlek hlek nge ani tih te kha ki aman pangah chu zakua somnga pasarih ania mahse sang khat le som pahnih pek anga lo ngaia a chan lewang chu a hnuaia transportation charge te CGST te khang zong zong kha aman kan lo pe ve ani chuan account dang lu dawn chuan lockout te an hmel le mai tur ani hei ke pawh March ni sawm paruk khan ka buk awangin March ni tawh lovin April thla daih April ni sawm pakhatah ka buk leh thei chauh dawn tih na ni kha hemi apps mang lo chuan miss call atang ten SMS vathon rawt atang te khan hriat a har thei lutuka chuwang chuan hemi apps atang hian awlsam te in a hriat thei ani